Zaninah Pathian khawngaihna avangin mi ti zat mai kan inkhawm leh thei a, Thlarau Thianghlim hipkhawmin kan han awm leh thei hi a lawmawm hlein ka hria a, inkhawm zawng zawng te inzavain tho leh kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Pathian lehkhabu thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang u. Chanchin tha Mathaia ziak bung 28 chang 18. Mathaia bung 28 chang 18. Tin, Isua chu an hnenah a lo kal a, anni ho chu a bia a, Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh. Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh. Tin, Chanchin Tha Johana ziak bung 18 chang 37 na, Johana bung 18 chang 37. Tin, Pilatan a hnenah chu la ni lali ni elo a ti a. Isuan, Ni e, Lal ka ni asin, thutak hriattir hi ka pian chhan leh khawvela ka rawn kal chhan a ni, tu pawh thutaka mi apiangin ka thu an pawm thin, a ti a. Heti lai Johana bung 18 chang 37 na thu a, Ni e, Lal ka ni asin tih hi la chhuakin zaninah hian Lal ka ni asin tih thupui hmangin Pathian thuchah kan zir ho dawn a ni. Kan sermon thupui tur chu Lal ka ni asin tih hi a ni ang. Pathianin a thu kan chhiar te kan za tan a tharin mal min sawm sak rawh se. Hei zaninah Pathian khawngaihna kan han chang ho leh a. Kan sawi tak ang khan Kerala lam atangin kan Kristian pui Pathian hminga ke pen chhuak te tilaiah Lili Vengkawnin kan han mikhual thei hi a lawmawm hlein ka hria a, Pathian malsawmna pawh kan dawn phahna a ni ang tih pawh ring ila. Tin, hei zaninah sawi tak ang khan cadet te nen kan rawn thawk chhuak a, anni chungah pawh lawmthu ka sawi a, kawr upa te CSM ten a mi lo lawmna avang te pawhin Tharin lawmthu kan han sawi nawn leh a ni. Heti lai thu hi ka thinlungah hian a lut nasa em em mai a, sawi dan tur hi ka thiam lo ang tih ka hlau bawk si a, amaherawh chu Pathian khawngaihna rinchhanin sermon kan han inbuatsaih a, Lal ka ni asin tih ka vawikhat sawina tur a ni a, he sermon hi ka la sawi ngai loh tak mai a ni bawk a, amaherawh chu Malsawmna hlawkna dawng turin kan rilru te inbuatsaih ila a tha ang e. Hemi thu ah hian Lal Isua hi a ngawi thei khawp mai a, Mathaia bung 26 chang 62 na ah Puithiam Lalber chu a ding chhuak a, a hnenah, Engmah in i chhang lo maw? a ti a, tih kan hmu a. Tin, Matthai bung 27 chang sawmpahnihnaah, Tin, Puithiam Lalte leh upaten an hek laiin engmah in a chhang lo va, tih kan hmu leh a. Dawta sual tinrenga an hek na zozai te kha tawngka khat pawhin a chhang lo va. Marka bung 14 chang rukah Puithiam Lalber chu a laiah ding chhuak a, Isua hnenah engmah in i chhang lo maw? Heng hian an hekna chi engtizia nge ni e? tiin a zawt a. Tin, Marka bung 14 chang 61 naah ani erawh chu a ngawi reng a, engmah in a chhang lo va, tih kan hmu leh a. Marka bung 15 chang liah tichuan Pilatan a zawt leh a, a hnenah, Engmah in i chhang lo maw? Ngai rawh, an hekna zo zai che hi, a ti leh a. Tin, Marka bung 15 chang ngana Isua erawh chuan engmahin a chhang ta lo va, chutichuan Pilatan mak a ti hle a, a ti a. He thu hi ka chhiar ka chhiar a, kei pawh hian a mak ka ti a. Mathaia te, Marka te, Luka te, Johana ten an ziak vek a, Lal Isua an man khan Sanhedrin rorelna hmaah te, tin, Heroda hmaah te, Pilata hmaah te an hruai a. Lal Isua chungchangah zawhna mak tak tak leh zawhna dengkhawng tak tak an zawt a, zawhna an han zawh reng reng khan inchhang kawl awk tir an tum ran mai a. Mahse, a sualna pakhat mah an hmu thei lo a, Lal Isua kha Beram a hmul met tu hma a ngawi reng angin a ka pawh a ang lo va, a ngawi zel a, a ngawi zel a, Pilata meuh pawn mak a ti a, Heng an hekna zozai che hi engmahin i chhang lo va maw? Puithiam Lalber ten an hekna zozai che hi engmahin i chhang lo va maw? An tia. A mak kha an ti zawk a, ding chhuak meuhin puithiam ho phei chuan an zawt a, engmah in i chhang lo va maw? An ti an tia. Anmahni pawh han a ngawi thei lutuk kha mak an ti a ni. A tawpah chuan Mathai John-a bung 18 chang 37 na thuah Pilatan zawhna a zawt leh a, chu zawhna chu chu Lal i ni elaw? a ti a. Chutah meuh chuan Lal Isua kha a insum thei tawh bik lo a ni. Chu Lal i ni elaw? an tih khan, Ni e, Lal ka ni asin, a ti. Ni e, Lal ka ni asin. Lal Isua khan lei leh van Lal a nihna, lei leh vana roreltu a nihna, lei leh vana chungnung ber a nihna, Lalte Lal, Pathiante Pathian, roreltute roreltu, hotute hotu a nihna thu a kha. Amah leh amah hian a inhre chiang em em a, thil dang chu chhan ngai pawh a ti lem lo a, mahse chu Lal i ni elaw an tih chiah khan ni e, Lal ka ni asin tih thu kha Pilata hnenah khan a ngawi thei bik lo va. Chutah chuan thutak hriat tir hi ka pian chhan leh khawvela ka rawn kal chhan a ni, tu pawh thutaka mi apiangin ka thu an pawm thin a ti. Zaninah hian hahdam takin awm leh ila. Hahdam takin awm ila, cool takin awm ila, mahse Pathian thlarauin min chhui leh dawn a ni. Zaninah hian Pathian thlarau chuan kan zavai hian min chhui nawn leh dawn a ni. Nichinah kan ngaithla tir ko te thil tih bungkat chang riatah Thlarau Thianghlim chu in chunga a lo thlen hunah thil tih theihna in nei ang, a ti a. Lal Isua'n chu chu thil tih theihna chu enge a pawimawhna a tangkaina kan tih chuan thu hre turin awm nihna a ni a. Chuan heti hian han sawi ta ila pakhatnaah chuan Isua hi chhandamtu chauh ni lovin Lal a ni. Mizote hianin Lal Isua kan hriat dan leh kan sawi tam dan ber chu maw chhandamtu angin kan hria a. Mahse, Lal ang hian sermon pawh han zawng chhin mah ula, a vang em em a hlah chuan a awm a. Ar Lalbiaksanga ten an rawn sa a, tin Ar Vanlalzauin a phuah bawk a, zaninah pawh hian Ar Vanlalzau la phuah pawh kha Pathian ram a tih chuan sermon zawhah sakho atan rawn thlan ka duh a ni. Lalini khawvelah mahse i lalna lang tleng e, a lang tlem em? Mi tam tak thinlungah khawvel a lal maw? Lalna hmun i chang lo vem ni tih kha. Zaninah heti lai hmuna lo kal khawm te pawh hian han ti ila, kan chhandamtu a ni tih thuah chuan kan chiang a, mahse lal a nihna thuah hian Lal Isua hi lal lei leh vanah pawh lal ber a nihna thu hi kan chiang tawk lo fo thin a. Chuvang chuan zaninah hian chhandamtua i pawm tawh hnuin i nunah lal ber ni turin zaninah hian i thinlung kawngka a rawn kik nawn leh dawn a. Tunah hian lo inngaihtuah rawh. Inngaihtuah ta ila, keimahni nunah amah aia kan dah lal zawk, keimahni nunah amah aia kan dah pawimawh zawk leh kan rilruina a dah len zawk thil tam tak khawvelah hian a lo awm fo thin a ni. Ka ngaihtuahna a lut thuk em em mai a, i nunah amah aia i dah lal zawk, i lo Pathian zawk te kha a rawn ngei thei dawn lo va. Tin, chu mai chu ni lovin i bungruaah nangma nunah mai ni lovin i inchhung kil khawr ber thleng khan thlarau thialim in dap che sela, i bungruaah, i room chhungah tin i ipte a, i bula i dah reng i mobile phone thleng pawhin thlarau thianghlim in zaninah hian lalna leh thuneihna sang ber rawn chan a duh dawn a. I bungrua, nangmah mai ni lovin i bungrua, i inchhungkhur a, i thil kawl, i material, in inchhung thutthleng a ni emaw, wardrobe a ni emaw, pindan chhungril thleng hian a kilkhawr bel, a langsar atanga a kilkhawr bel thleng ber thleng hian Lal Isua thlarau chuan a rawn dap dawn che a, min dap dawn a. Chung thilah chuan Lal Isua in amah aia i lo dah pawimawh zawk leh amah aia i lo dah chungnung zawk leh amah aia i lo dah lansarh zawk leh amah aia i lo ngaih pawimawh zawk leh ngaihhlut zawng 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 te chu zaninah hian a rawn dap nawn leh vek dawn che a. Chu mi, amah aia i lo dah pawimawh zawk leh amah aia i lo dah lal tawh zawk thil te a rawn dap chhuak dawn che a. Chung zawng zawng chu, Lalpa, heng hi a ni maw ka nunah nangmah aia lo lal tawh zawk? Lalpa, heng hi a ni maw ka nunah nangmah aia ka lo dah len tawh zawk a, thu lo nei tawh zawk? ti a Kan rilru Thlarau Thianghlimina min min dapna zawn leh min khawihna zawnah keimahniin chu thila chu lal lo zawk tura thutlukna kan siam ngam ngat a nih chuan zaninah hian Thlarau thar chu kan dawng khawp ang. Chu chu zaninah hian ka thinlungah hian a lian em em a, a ngaih theih loh thil i nunah a rawn khawih leh dawn a ni. Thil ka chhiar a, Deuteronomy bung sawm bung sarih chang 26na I inchhunga thil ten awm la lutin chu thil ang chuan an chhe dawngah i insiam tur a ni lo. Ten na men lova tenin in haw hle tur a ni. An chhe dawng thil a ni si a, ka chhiar nawn thin a, kan chhiar nawn leh ang a. I inchhunga thil ten awm la lutin chu thil ang chuan an chhe dawngah i insiam tur a ni lo. Ten na men lova tenin in in haw hle tur a nia, an chhe dawng thil a ni si a, a ti a. Tum khat chu Rebecca lehkhabu ziah ka chhiar a, USA Illinois state pakhatah hian rawngbawlna an nei a, chutah chuan nupa tuak khat an awm a, fa pathum chhungkaw pakhat an ni, an member chu panga an ni a. Tichuan, sumdawng mi an ni a, an sumdawnna pawh a tluang viau angin a lang a, mahse, Anmahniah khan an inchhungah khan thil tenawm, thil bawlhhlawh, anmahnin a tenawm a ni tih an hriat miah loh, bawlhhlawh a ni tih an hriat miah loh, an chhia i ti mai teh ang. Kha an chhia kha an inchhungah an kawl tlat avangin an sumdawnna chu an lo tla chhe tan ta a. Anmahni chu Pathian ṭi mi tak an ni a, mahse, Deuteronomy bung sarih chang 26 in, I inchhungah thil ten awm la law ten, chu thil ang chuan an chhe dawngah i insiam tur a ni lo tih ziak a nih avangin, an inchhunga Thlarau Thianghlim zalen theih lohna thil awm kha anmahnin an hriat mai lo a kha rawngbawltu kaltlangin hriattir an awm ta a ni. Chutah chuan Rebecca chuan ti hian a ti ta, Chu mite nupa hnenah chuan an sumdawnna an tluan em em lai khan an tla chhe tan ta a. Pathian hnenah an tawngtai thin a, Lalpa, eng nge niang le? an ti a, an dil thin a, a chhanna an hmu thei si lo va. A tawpah chuan Rebecca chuan ti hian a ti ta, Ngawi teh u, ngun takin in inchhungah in nupa i thin thin tawngtai ula, in tawngtainga Lalpa kan inchhungah hian eng nge hnawk i tih thil? Kan bungrua, kan material zawng zawngah hian bawk khupin in tawngtai ang a, kan inchhungkhurah hian nangmah aia lal zawk leh Setana huang tau theihna thil a awm a nih chuan min hriattir rawh tiin in tawngtai ang a, Thlarau Thianghlim in a hriattir ang cheu a tia. An nupa chuan an tawngtai ta, an inkhung, an inchhungah chuan an bawk khup an tawngtai ta. Chuta an tawngtai lai chuan, an tawngtai mawlh mawlh lai chuan banga an thil tar chu a rawn tla keh chhuai mai a ni. Mak deuh mai hian. Tichuan an tawngtai zel a, an tawngtai leh hnu chuan chumi bang pakhat thil rawn tla keh bulah chuan chutiang ang deuh bawk chu intar a awm a, chu pawh chu an tawngtai lai tak chuan a rawn tla keh a, thil tla keh ri an hria mahne, mahse an mahni kha chu an tawngtai lai a nih vangin Pathian hnenah Lalpa kan inchhungah hian thil tha lo eng nge kawl kan nem, thil bawlhhlawh kawl kan nem tiin Lalpa hnenah an nupain Pathian an rawn mek a ni. Chutah chuan an han Amen chuan an thil kawl, an banga an thil tar tla keh chu an han seng hawi vel a. Chutah chuan retheihna an chhia chu a lo awm a, fit thum vela lian, fit thum vela lian Mexican kut eng nge dawi thiam, hemi Mexican dawi thiam ina I kha in an luahna neitupa hnenah thil an pek hei inngaihhruina atana an zinna hmuna thil an pek kha an lo kawl kha lo ni a. Chuan hei chumi an sawi zelnah chuan tehkhin thuin hei hi Kerala Kerala ram atangin hei kan thianpa rawn kal ta a, inngaihhruina atan Kerala a mi thil eng emaw a nih loh pawn a haw dawnah Mizoram a mi thil eng emaw hawn dawn ta ila keimahni culture leh kan sakhaw thil kha kan pe ang. Chu Mexican thil an zinna hmuna inngaihhruina atana banga an thil tara kha thil thianghlim lo dawi hmanga an lo eng nge Setana a lo bawh beh vek tawh thil kha a lo nih avang khan Anmahni inchhunga an thil kawl kha an hre reng reng lo a, mahse tawngtaina nena Thlarau Thianghlimin a an inchhung khur thian fai tura Lalpa enge Thlarau Thianghlimin a ngaih theih loh thil tia Pathian an han dawr tak tak khan an tawngtai laiin Pathian thil tih theihna Thlarau Thianghlim hnathawh a rawn thleng a, bang atangin a tla keh tawp mai a ni. Chuan chu bang atanga thil rawn tlak keh chiah atang chuan chu an chhia an chhunga Lal Isua lal theih lohna leh Thlarau Thianghlim zalen theih lohna an chhia zawng zawng chu tih tawpin a lo awm a, a kehsawm chu an thianfai a, an peih a, an delete a ni. Ka rilruah he thu ka chhiar lai hian Thlarau Thianghlimin nasa takin min khawih a, Lalpa, ka inchhungah hian Nangmahina i ngaih theih loh thil, keimah nun ni lo, ka inchhungah, bangah thil inziak, intar, tin ka mobile phone-ah ka search history-ah, ka mobile phone-a internet Google-ah ka search history-ah Thlarau Thianghlimina a ngaih theih loh thil, Lal Isua aia ka lo Pathian tawh. Ngun deuhin ngaihtuah ru aw. Lal Isua aia ka lo Pathian tawh, ka lo dah lal tawh, internet Media ka khawihna chungchangah te tin kan bang zawng zawng ka en chhuak vek a, chutah chuan Thlarau Thianghlimin a duh loh hnawk a ti thil a awm em ka ti ka tawngtai a, ka tawngtai zel a, ka tawngtai zel a, ka tun dinhmunah chuan keimahni inchhungah chuan ka la hmu lo a, ka mobile phone Pathian hnenah ka hlan thar leh a, Lalpa ka mobile phone ah hian Nangmah aia dah pawimawh zawk leh nangmah aia i lalna hliahkhuh thei thil ka search history ah Google a ka search thin a ni emaw, YouTube ah ka search thin a ni emaw, Instagram ah pawh ni se a awm em tih keimah ka in en fiah leh vek a, tun dinhmunah chuan Pathian khawngaihna a zarah awm a awm hrih lo va. Zaninah hian ngun takin Thlarau Thianghlimin dap che rawh se. Zofa Kristian ten Lal Isua he chhandamtu atana kan pawm tawh hnu hian amah hi mi tam ber chuan Lal atan kan duh lo. He crusade ah pawh hian a chiang ka ti, mi tam tak chuan zan hnih, zan thum, zan li, zan nga, zan ruk kan inkhawm chhung hian amah aia dahlal zawk kan nei. Mi tam tak chuan an eizawnna te hi an lo dahlal zawk a, mi tam tak chuan an sumdawnna te, an tangka hmuhna tur te an lo dahlal tawh zawk a. Mi tam tak chuan nu leh pa tam tak te pawhin an fate chungchangah Pathian Lalram thil tih theihna ai chuan khawvel thil an lo dah lian tawh zawk a. An zirna te, an changkanna tur te, maw, rual an pawlna tur te an thinlungah an lo dah lal tawh zawk a. Pawnlawia Lalpa ti reng chung se-in an nunah lalna hmun a chang tawh lo a ni. Chu thu chu Lalpan min hmuhtir tlat a ni, vawinia. Lalpa, ka nunah hian ka chhungkua pawh ni se, ka fate nunah pawh ni se, ka thil ka material zawng zawngah hian Deuteronomy bung sarih chang 26 ka chhiar nawn thin a, inchhungah thil ten awm la lutin chu thil ang chuan an chhe dawnga insiam tur a ni lo, ten na men lova tenin i inhaw hle tur a ni, an chhe dawng, an chhe dawng thil a ni si a tih thui ka chhiar a, Lalpa, nangmah ai lal hi an awm em le ka ti. Ka inhlan mawlh mawlh a ni. Pu Zaitea a testimony a sermon ka ngaithla a, chuta thil sawi pakhat ka thinlung khawih em em tu chu camp an neihna hmuna an campers pakhat hi camp an hawnga inah a haw tawh hnuah zana a pindan chhungrilah ama room-ah an mu chiah hi hlauhna thlarauin boruakin a tuam tlat uap tu thlarau mak tak kha a room chhunga rawn thleng tlat mai ni. A muhil ngam lova, room chhung a chhuahsan chiah atangin a zalen a, mahse pindan ama room awmna ngei mai kha an han luh leh chiah khan uap tu mak tak thlarau boruak mak tak danglam tak mai khan a uap tlat zel a ni. Chutah chu nu chuan Pu Zaitea thusawi a ngaihtuah chhuak a, in a inhaw ve leh in room chhungah Lalpa ka room chhungah hian I ngaih theih loh thil, poster intar ni emaw eng thil pawh ni se, nangmah in i chenpui theih loh nang aia lal zawk thil an awm a nih phawt chuan min hriat tir rawh tia tawngtai rawh tia i zirtirna kha ka hria a. Tichuan, thingthin ka tawngtai ta, ka room chhungah chuan, Lalpa, ka room chhungah hian nangmah aia lal zawk, Ka lo dah pawimawh zawk keimahna ka hriat miah si lo min uaptu thlarau sual awm a awm em a awm a nih phawt chuan min hriat tir rawh tih kan tawngtai a, kan han meng leh chiah chu hawisan hi ngai lo reng reng bang zawnah hian tun hma nula zaithiam thlarap saruak saruak banga intar kha ka mit nen hian an inhmachhawn nghal sak mai a, chu poster chu ka pawt thla nghal a a ti. Chutah thlarau thianghlim chu ka nunah a rawn inlar thuk zel a. Hei tun hma CD cassette an lei thin kha in hria anga, CD cassette a ah blue film hmeichhia mipatna mi hrisel tak nula tlangval puitling mi hrisel takina hmeichhia mipatna ang ngial angana an hmang lai hi hmuhnawm hi ka ti em em a, chung CD cassette blue film kan tih ang chu ka pindan chhungrilah khan ka lo la kawl reng kha lo nia, chung zawng zawng te chu ka la chhuak vek bawk a, lehkhabu bawm bulah ka kal leh a. Lehkhabu thianghlim lo zawng zawng thlarau thianghlimin a ngaih theih loh thil te chu ka la chhuak leh vek a, poster sexy ka pawt thla a, CD cassette ah enge blue film kan tih ang chi kha tiang zawng zawng ka khawn khawm a, lehkha thianghlim lo ka la khawm bawk a, chutah chuan ka room atang chuan ka paih a ka hal ral ta a, chumi ka hal ral hnua ka room a ka lut leh chiah chu Chu aia Thlarau Thianghlim zalenna leh ka room chhunga rimtui rawn lut chu ka nunah hian ka la hre ngai lo, a ti a tih thu kha a sawi a ni. Zaninah hian ngun takin ngaihtuah ang. Thalaite pawh ngaihtuah ila, tleirawl te pawh kan note bu-ah, school-a kan note bu-ah te, kan box chhungah te a kilkhawr ber thlengin Thlarau Thianghlimin min chhui chhuak vek sela, tunah hian min dap chhuak vek sela, Lal Isuan i nunah mai ni lovin i inchhungkhurah, i room-ah computer chhung pawh ni thei a, mobile pawh ni thei a, i notebook pawh ni thei a, ah eng thil pawh banga i thil tar a ni emaw, eng thil pawh khum hnuai ami a ni emaw, wardrobe chhung ami i account thil pawh ni se, chung zawng zawngah chuan amah aia lal zawk leh amah aia i dah pawimawh zawk awm an awm em zaninah hian Chung zawng zawng chu zaninah hian Thlarau Thianghlimin min chhui chhuak vek rawh se. Chung zawng zawngah chuan Thlarau Thianghlimin min dap chhuak vek a Lalpa ka va lo tawp em. Ka nunah hian nang aia dah pawimawh zawk leh nang aia dah lal zawk chhandamna ka chan tawh hnuah pawh hian a va lo tam em tiin Sima Lalpa hnena kan hawi kir duh a nih chuan Pathianin min ngaidam ang a. Mahse chung thil mahni pawh inthiam thei tawh si lo, mahni ngei pawh rilrua inthiam thei miah si lo a, sim duh chuang lo kan nih chuan i nunah thlarau a inlar ngai lo vang. A inlar ngai lo vang. I nunah i chhungkua ah uap tu thlarau sual a awm tlat ang. Chuvang chuan zaninah hian Deuteronomy bung sarih chang 26 ah i inchhungah thil ten awm la lutin a ti, thil bawlhhlawh han ngaihtuah mai chuan a vang duh khawp mai, in haw hunah in check nawn vek chhin rawh u. In mobile phone in search history zawng zawng te kha check nawn leh vek ula. Amah aia i dah pawimawh zawk leh i lo dah pawimawh, i lo dah chungnung zawk tam tak awm a lo awm tawh mai thei. Chung ang zawng zawng atang chuan Lalpa ka lo tawp hle mai. Zaninah hian ka lo dah lal ta lo hle mai che ka nunah hian. Ka nunah hian nang aia lal hi an lo tam ta hle mai. Tia sim a hawi kir a, Zanin atang chuan Lalpa, he thu ka hriat atang chuan ka nunah hian nang aia lal hian awm tawh tur a ni lo tia sim a Lalpa hnena hawi kir turin zaninah hian kan thlarauah, kan rilruah, kan taksa in, kan taksa Lalpa thlarau chuan min thawk khum leh rawh se. Chutiang ang ngata sual tui thlar ngam zawnga ke kan pen a nih ngat chuan kan nunah hian thlarau thianghlim a inlar chhuak lo ngai lovang. Kenya rama rawngbawltu missionary an awm a, kum thum an thawk tawh a, thahnem an ngai em em a, chawhmei tawngtai te an nei thin a, mahse an thlen atanga rei vak lova an nu hi dam lo tlat mai ni. Missionary nupui zawk kha a dam thei lo a, damdawiin an entir thin a, a natna an hmu chhuak thei bawk si lo va, an han in check up thin a, an hmu chhuak thei si lo, damni hmel a hmu thei ta reng reng lo. America mi an ni a, Kenya rama missionary turin Pathianin a ko va. Chutah chuan America ah chuan chawlh rei zawk farlaw kan tih ang hi chawlh rei zawk la turin ruahmanna an siam a. An mission field Kenya atang chuan an hawng a, America ah damdawiin tha zawkah leh hmun changtlung zawka in entir tur chuan an haw ta a. Chutah chuan a la dam thei chuang lo, a natna an hmu thei lo. A pasalin Kenya rama a hawsan leh a, chutah chuan an nu chuan thutlukna a siam a, America a nuam taka. a nuam tak ti mai la hetia dam vak lo chunga awm reng ai chuan ka pasal hnenah Kenya min haw tir leh ula, ka pasal bulah ka thi ange tiin thutlukna a siam a, an haw tir leh a, chutah chuan rawngbawltu pakhat an hnenah a kal ta a, a pasal nen an titi lai chuan a pasal missionary pa kutah chuan ban bun hei hrui hrual rawng colourful kan tih rawng rawng lar tak rawng langsar tak mai hi kha rawngbawltu khan a zuk hmu ta a ni a ban bunah khan chuti chumi a zuk hmuh rual rual chuan a ban bun a zuk hmuh rual rual chuan a mit a la sawn thei tawh lo va khatah khan Thil tha lo, thil thianghlim lo, anmahni bawi tlattu awm tlat a hriatna kha a nei ta tlat mai ni, kha rawngbawltu khan Pathian Thlarauin finna a pe a. Chutah chuan an nu ban an han en ve leh ta, an nu banah pawh chuan chutiang chiah chu a lo in, a lo in eng nge, a lo bun ve an nu pawh chuan. Chuan an han zir chiang tak tak chu kha mite nupa kha America atanga Kenya rama rawngbawla an luh dawn khan an khuaah, An khuaah dawithiam doctor pakhat hian an khua hnathawk tur reng reng anmahni hnuaia hnathawk tur reng reng rawngbawlna thil a ni emaw eng hna pawh ni se khang thil dawi hmanga an lo an lo hlan tawh ramhuai thlarauina a tih enge a nem ngheh tawh ti mai teh ang hmanga dawi hmanga an lo hlan thlap tawh hrui hrual kha tu pawh an lo bun tir vek kha lo niin anni chuan an inhre lo reng reng a tichuan Chung hruite chu an ban atang chuan an pawt sat ta a, an nupa chuan an han phelh ta a. Phuarna chu a lo inphelh ta a. Mak tak maiin chung phuarna kum eng emaw zat an nupa a damlohna avanga an buai. Tin, damdawiinah pawh an han inentir thin a, damna an chan hleih thei loh, natna an hmuh chhuah hleih theih si lo a kha. An ban bun kal tlang a, khang kha mikhua an luh dawna dawithiam doctor pakhatin a lo phuarna kal tlang a, an han sah chah chiah chuan zalenna an lo nei ta. Hei, thil mak tak tak hi a awm a ni aw. He thlarau indonaah hian thil mak tak tak hi hetia kan en a, kan kan hriat miah si lo hi a awm a. Hemi kawngah hian kei pawh ka lut thuk dawnin ka hria. Lalpan min hmang zel dawn a nih chuan hemi kawngah hian ka luh thu ka luh thuk a ngai dawnin ka hre tlat. Mizo Mizo Kristian te kan chak lo a, kan nun hi a inthlah dah em em a. Pathian thu Pathian thu kan tia inkhawm tam kan ni a, tawngtai tam kan ni a, mahse kan nunah Lal Isua berin lalna a chang thei si lo va. Kan nitin khawsakna phungah hian amah aia kan dah lal zawk thil a tam si a, chu chu zaninah hian Lalpan a ten a ni. Chuvang chuan mahni nun theuh thlarau thilin min dap rawh se. Josua bung sarihnaah khan a kana sualna kan hmu a, a hma lawkah Jericho an hneh a, Israel faten Jericho kulh te kha e turu lutuk tawtawrawt an ham a chim mai thei ni lo reng reng Pathian thil tih theihna tel lo chuan. Mahse Pathian hnathawh hi mak a, Pathianin a lo hneh tawh sa zel a mite a kaltir a. Jericho kulh ropui em em chu an han ham a, a chim ta ruah ruah mai a. A piah lawkah ai khawte takte an bei leh dawn a, chutah an rorel dan chu mak zia chu maw? Mi tlem te, mi sang thum chauh mi tam tak tih han ngai lo ve, sang thum chauh han kal mai rawh se an ti a. Sang thum chauh mi sual sual an thlang lo, mi tha tha an thlang. Tichuan, an han kal ta ai khaw beih tur chuan mi 36 Pathian mi Israel mite kha ai khawte takte khan an rawn thah sak a nih chu. An rorel dan kha mak a ni aw. Jericho kulh a hma lawkin an hneh a, an lawm em em a, a piah lawkah ai khawte takte hneh turin sang thum bak a ngai lo ve an ti an kal a, mi 36 an that a, an rawn tlan se haw a. Joshua mang ang ta, Pathian a hnenah a inpuang ta, Intithianghlim rawh u, a rawn ti ta a ni. Inti thianghlim phawt mai rawh u an ti ta. Chutah chuan Bible in a sawi dan chuan Joshua bung sarih khan kan hmu a, an inthian thianghlim dawn ta, an inthian te dawn a ni. Pakhatnaah chuan heti hian a ziak a, a chi chi in a ti a, chuan chumi hnuah a hnam hnam in a ti leh a, chuan a chhung chhung in a ti leh a, chumi hnuah a mal mal in kan indap chhuak vek ang an ti. Thil pali angin a chhui te a ni. Pianthana kan han chan phat hian keimahnia hnawk hi a la tam lutuk lo, chhandam niin hriatna kan lut a, kan kal thuk zel a, hnawk a tam ve telh telh a, step lia thlarau thianghlimin mihring nun min chhui ngat a, ram thumna mai ni lo a, a ram lina a min dah tawh a nih chinah chuan sual hi a te tawh khawp mai. A chi chi in a chhui a, a hnam hnam in a chhui leh a, chhung chhung in a chhui leh a, a mal mal in an dap tur a ni an tia. Chutah chuan an han in dap an han in dap khan a kan a, a lo lang chhuak ta a. Chutah chuan eng nge tih kan tih chuan Babylon puan tha a ruah a, tin tangkarua sekel 200 leh rangkachak tlang sekel 50 a ruah a. Chu chu a dahna chu maw an dah thiam zia chu. Bible in sawi dan chuan a puan in chhungah leiah a thuk ru a, chumi hnuaiah chuan tangka chu a awm a ni tih. A inphum thuk lutuk a thil ru kha. Zain unau duh tak, mahni inchhung khur theuh kan rilru in min dap thleng sela. Keimahni nun mai ni lovin, hei ka ngai pawimawh, Pathian thuin a lo ngai pawimawh khawp mai. Joshua khan a thil hlui hlawn lak a kha ama taksa a inbel mai a ni lo. Bible in a sawi dan chuan a puan inchhungah a ti. Chu mai pawh ni lovin leiah a thuk ru a, chumi hnuaiah chuan tangka a awm a ni a ti. A ril lutuk a ni. Zainai hian sual ril ber pawh chhui chhuak vek tu chu Thlarau Thianghlim a ni a. An phawk chhuak vek a ni a, kan a sualna kha an phawk chhuak vek a. Chutah chuan an han phawh chhuah vek hnuah chuan Israel faten an han bei nawn leh a, hnehna an chang ta a ni. Sual kawl ru reng chung si hian rawngbawltu inti thin mah ila, Pathian thute hi an sawi thin mah ila maw, awmzia a awm lo. Keimahni inchhungkhurah ngei pawh a nung thaw, a nung zo lo a ni. Keimahnia a nung zo lo bawk a, kan inchhungkhurah a nung lo bawk a, kohhranah phei chuan maw nun ngaihna awm lo a ni. Chuvang chuan zanin an unau duh tak te u, inngaihtuah chiang ang u. Ka thupui kha. Lal ka ni asin a ti. Lal Isuan thil dang zawng zawngah chuan a ngawi reng, engmah in i chhang lo maw? Lal i ni elaw? Aw, ni e, Lal ka ni asin a ti. Amah hi Lal a ni. Sual chungah pawh Lal a ni. Engkim chungah Lal a ni. Lalte Lal, Pathiante Pathian, amah chu roreltute roreltu a ni. Chuvang chuan amah hi Lal a ni. Lal Isua hi Lal a ni. Ka thinlungah hian van khat liam em. Tum khat chu nu pakhat an pa sumdawng mi a ni a. An nu chu sorkar hnathawk a ni a, kum 30 chhung an inneih tawh a. Hmeichhiat mipatna chungchangah kum 30 an inneih chhung hian buaina em em an nei lo. Mahse Japan ramah an zin a. Japan rama an zin atang chuan hei Ngaihhruina atan Japan ram hriatrengna atan thil pakhat an lei haw ta a. Chu thil pakhat an lei haw chu an inchhungah an kawl ta a. Japan atanga an in awmna hmun an han thleng a, Japan atanga an thil hawn pakhat an inchhung a thlen chiah atang khan kum 30 chhunga sex a buai miah lo kha an nu a hranpain a buai a, an pa a hranpain a buai bawk a. An tisa chakna kha a sosang ta em em ringawt a, anmahni nupa karah mai ni lovin an ngaihtuahna ah reng reng khan hmeichhiat mipatna lam hawi tisa chakna an ngaihtuahna kha an thunun zo ta lo a ni. Mak em em hian an buai ta a. Hei, mithiam ten an zir danah chuan tunlai khawvelah hian mipa, mipa rilru za zela 90 hian sex a awm tawp e an ti. Tisa chakna hi tunlai khawvel a sosang nasa lutuk a ni. Tisa chakna in an lo khat zo ta an nupa chuan. Chutah chuan an han inchhui tak tak an han ngaihtuah tak tak chuan enge Japan ramah an lei tih kha Thlarau Thianghlimin a hriat tir ta a. Chutah chuan hei hote anga lang hmai zahna kan tih ang chi hi hmai zahna kan tih ang chi hi chutah chuan hmeichhe thlalak lem pakhat hmeichhe ngo em em thlalak lem pakhat hi Japan rama an thil hawn atang khan a lo awm ta a. Chu hmeichhe thlalak lema chu anmahni Japan ho ina geisha nula an tih. Geisha nula chu anmahni ramah chuan hei kan hriatthiam dan tur chuan nawh chi zuar mipa te va thlemtu nula hmel tha em em mai a tisa chakna lama midang te kai tho theitu kha mi thlalak a kha an hmai zahna lemah khan tian an lo chuan tir che lo niin. Kha mi an kawl atang khan an nupa in tisa chakna hian an khat tlat an ngaihtuahna an thun zo lo a ni. Mahni room chhung theuh, in chhung theuh kan haw hunah dap chiang leh ang. Hei, kan tisa thakah te, kan lukhumah te, naupang an toys khalh phenah leh an games khelh phenah hian thlarau indona hi a nasa lutuk a ni tunlai khawvelah hian. Chaw chu Mizo nu leh pa tam tak hian kan hre lo a, kan ngaihtuah chiang lo a, rawngbawltu tam tak pawhin kan hre lo a, kan ngaihtuah chiang lo a. Tunah hian. Sorkar danah chuan helmet ISI mark chuang ngat khum a ngai tawh a, chu mi hre lo chuan inkhalh chhuak ta ila, ka hriat lohna kha chhuan lam a tling lo, danin min man tho tho a ngai. Chuvang chuan Pathian thu-ah kan hriat tur kan hriat lohna avanga Pathian laka thil eng emawni kan lo tuar a nih chuan kan thiam loh a ni lo. Kan hriat tur ang ngei ngei Jeremia bung 33 chang thum ina thil ropui leh inthup i hriat ngai lo chu ka entir ang che a tih kan hriat tur ngei ngei kan hriat lohna avanga thil chhuan lam awm thei a kha Bible thuah chuan pawm a ni thei lo a ni. Tunah phei chuan hei khawngaihna hun hian mual min liam san dawn a, dan hun a liam tawh a, khawngaihna hun a liam leh dawn a kum 2000 atan Thlarau Thianghlim nei lo tan phei chuan beisei tur a awm tawh lovang. Rawngbawltu in inah eng ang pawn chawlut mah ula, rawngbawltu eng ang pawn pawn pan thin mah ula, nangmahni nun berah khan a lal tur a lal chuang si lo chuan khawvela Pathian mi hman ber Billy Graham-a unaupa pawh hawm thu se turin chah lut mah la, nangmah kha i pawimawh tho tho. Keimah hi ka pawimawh tho tho. Chuvang chuan zaninah hian lal ka ni asin tih thupuiah ka rawn thlang a ni. Amah hi lal a ni. Homa kan awm tirh khan Pathian ropui nan sawi ila, hei playing card te hi ka duh lo em em mai a, playing card playing card awmna inchhungah hian thlarau thianghlim a zalen thei lo tih ka ngaihdan tawp a nia. Pawisa khelh nan min hmang kher lo mahse naupang infiam vel mai nen pawh nise ka duh lo hrim hrim. A phenah hian thil a awm zel. Tunlai khawvelah chuan mahnia ka sawi tawh a tha leh tha ve tho indona a ni a, sual hi awm tak tak thei lo kan sawi mam zel a. Mahse ngaihtuah chian a ngai ta, hun hnuhnung a ni tawh. Ngaihtuah chian a ngai ta. Home a kan awm tirh khan kan nauten playing card hi an lo khel a. Ka zuk hmu fuh a, hma pawn lo khel fo tawh mai nge ni ka hre ka hre chuang lo a. Chuan ka zuk hmuh khanin ka pawt thler nghal vek a, dustbin ah kan peih a. Ka duh lo bur a ni. Mahse mi ingah lo va leng ta ila lo khel ta se ka sawi ngam chuang lo kan chhungkua nih loh vangin sawi chi pawh a ni lo. Zaninah chuan pulpit a ni ka sawi ngam. Playing card awmna inchhungah thlarau thianghlim a zalen tak tak ngai lo. Ina in poster tar in fate room pawh check nawn leh vek rawh u. Lehkhabu thianghlim lo, lehkhabu bawmah awm a awm em? Chung zawng zawng chu zaninah hian Thlarau Thianghlimin min dap nawn vek sela, chhandam nih inhriat kan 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 chan tawh hnuah i nunah lal nih duhin hmun rawn chan a tum dawn a, a chhui te khawp ang che. Min chhui te zel ang, min chhui te zel ang a, amah, amah aia kan nuna lalna rawn changtu apiang chu a rawn ngei thei lo zel ang. Chu chu Lal Isua zia a ni. Chu mi kan lo duhpuina zelah chuan keimahniah Isua a lo lal zel dawn tihna a nih chu. Chuvang chuan zaninah hian amah chu lal a ni. Tiin a pahnihnaah chuan Lalpain a duh a ni tih thu hi ka hnenah a lo thleng a. Marka bung 11 chang thumah tintu pawhin kha kha engah nge in tih an tih cheu chuan Lalpain a duh a ni hetah a rawn dah tir leh thuai nge tih ang cheu a ti a. Kum khatah hian Sabengtung chungah hian Lal Isua vawi khat deuh chiah hi kan chuan tir a Palm Sunday a dan angin. Mahse ni zawng zawng hi Lalpa ni a ni. Ni zawng zawngah chuan amah chu a lal ber a ni bawk a ni. Jerusalem a ropui takin a lut a, a zirtir te a va tir a, in hma zawnah khua a sawn va kal ula sabengtung no thlun, tumah la chuan a ngai lo in va hmuh ang a, phel ula han kai rawh u. Eng atan nge in ti in tih chuan Lalpa in a duh a ni. Khati laia Lalpa tih kha Kurios an ti a, chumi awmzia chu a neitu dik tak tihna a ni. Kha sabengtung kha he tilai lo kawl haw tute kha Lal Isuan polite takin a va dil tir a, eng atan nge in tih tih an lo zawh cheu chuan Lalpa in a duh a ni tiin in chhang dawn nia a ti a. Mahse, Lalpa tih kha maw a neitu dik tak tihna a ni. A neitu dik tak, sabengtung neitu dik tak Lalpa khan a duh a, kha sabengtung kha a va kaih tir mai. Chutah chuan Jerusalem-ah ropui takin Lal angin a lut a, sabengtung chungah a chuang a. An kalna tura Chhawl te an lo an lo phah a, an puan te an lo phah a. Lal Isua chawimawina Jerusalem-ah ropui taka luh niah khan lal angin a lut a ni. Khami hnu lawkah khan an man a, zawhna an zawt an zawt a, engmahin a chhang lo. Mahse a tawpah chuan, Ni e, lal ka ni asin a ti. A lalna chu thup bo theih a ni lo. He thu ka chhiar lai hian ka thinlungah. I sumdawnnaah lal nih a duh. Zirlai kan awm a nih pawn lehkha i zirna hmunah i nunah lal nih a duh. Maicham rawng bawltu kan nih pawn maicham rawng kan bawlna kawngah kan nunah lal nih a duh. Politics i khel thin em? Politician kan awm em? Politics i khelhnaah pawh amah hian lal nih a duh. Sorkar hnathawk i ni em? Sorkar hnathawk i lo ni nih pawn sorkar hna i thawhna hmunah amah hian lal nih a duh a ni. Chuvang chuan zaninah hian Lalpain a duh a ni. Kha sabengtung kha Lalpain a duh a ni. Aw, Lalpain a duh a ni. Chutiang chiah chuan sumdawnna hmunah lal nih a duh, sorkar hnathawhna hmunah lal nih a duh, politics khelhna hmunah lal nih a duh, kan rawngbawlna tinrengah hian lal nih a duh a ni. Chuvang chuan zaninah hian ni e, lal ka ni asin tih thupuiah ka rawn thlang a ni. Rawmbung 14 chang 11 ah ti hian a inziak a. Lalpa chuan mi tinreng ka hman kun anga, lei tinreng pawh Pathian hnenah an inpuang ang tiin chhia ka chham a ni, ti a. Tin, Filipi bung hnih chang kua chang sawm an chinah kan hruaitun a rawn chhiar a, ding chung meuhin min chhiar ti ropui ka ti khawp mai. Chu mi vang chuan Isua hmingin mitin vana mite, leia mite, lei hnuaia mite nen an thing thit nan leh Pa Pathian tih ropuina turin Isua Krista chu lal a ni tiin lei tinrengin a puan nan a ti. Khup tinreng a hma an thing thiang a, nakinah chuan lei tinreng pawh i chhe chhamin ama hnenah an la inpuang dawn. Isua chu lal a ni, Isua chu lal a ni tiin leia mite, vana mite, Bible-in a sawi dan chuan lei hnuaia mite a ti. A sawi kim khawp mai. Isua chu lal a ni tia an an puan theihna turin an la puang dawn. Chuvang chuan amah hi lal a ni. A tawp berah pathumnaah chuan lei leh vana thuneihna zawng zawng neitu a ni. Mathai bung 28 chang 18 ah chuan Isua chu an hnenah a lo kal a, anni ho chu a bia a. He thui ka duh, ka tawngtaiin ka cham tel ziah thin. Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh a ti. Lal Isua khan hei leiah pawh lal ber chu Isua a ni a, vanah pawh lal ber chu Isua a ni a. Lei leh vana thuneihna zawng zawng neitu chu kan Lal Isua hi a ni. Roreltute tan roreltu a ni a, leia lalte tan lal a ni a, hotute tan hotu a ni a, engkim chunga thuneitu, natna chungah pawh thuneitu a ni. He khawvel en lai khan maw mit del te ti dam a, ke bai te, zeng te, phar te ti thianghlim a, mithi te a kai tho a, mithi chungah pawh lal a ni. Nili chhung Lazara thi tawh te kha aw ka tia chanchin tha John a ziak bung 11 ah ti hian a inziak a. Aw ring takin Lazar lo chhuak rawh a tia thu an pek khan maw nili chhung thi tawh a uih tawng an tih kha a rawn tho zawt mai a ni. A thuneihna authority san zia kha maw. Zaninah hian kan ngaihtuah chiang ngai lo mai mai a ni. Mitdel te kha hmuh an duh em em a, hmuh theih ka duh a ni. An khawih a, an lo dam nghal pawp mai a ni. He khawvela kum thum leh a chanve rawng a bawl chhung khan thuneihna kha ama hnenah a awm a ni. Thlipui leh tuifawn an hau reh te khan a pui a ni aw. Chanchin tha Marka bungli chang 39 ah khan a inziak a. A zirtir ten an hlau a, an ngen a, an kai tho a, chutah chuan thu an pe ta, dil hnenah pawh chuan ngawi la, awm hle hle rawh a ti a, thli chu a lo bang a, a lo reh ta thap a a ti. Ngawi la, awm hle hle rawh, engkimin a thupek an awih, amah hi lal a ni. Zaninah hian a chang chuan i harsatna kha i dah lal lutuk a tiraw. Kan buaina te hi kan dah lal lutuk a tiraw, mi tam tak chuan. Chung zawng zawng chungah chuan amah chu lal a ni. Sum leh pai neihna chungah pawh lal a ni. Hausakna chungah pawh lal a ni. Lei malsawmna chungah pawh lal a ni. Natna chungah pawh, sual chungah pawh lal a ni. Sual te kha maw a ngaidam tawp zel a nia. Luka bung sarih chang 48 naah khan Hmeichhe hnenah ti hian a ti a, I sualte ngaihdam a ni ta, a ti. Farisai inah chawhlui a kil laiin hmeichhe pakhat misual a lo kal a, alabasta hriak rimtui tak a rawn sawh keh a, a ke ah a fawp char char a, chu hmeichhia chu la lei suan, I sualte ngaihdam a ni ta, a ti. Sual ngaidamtu chu amah chu a ni. Chu kan Lal Isua chu nakinah rorel turin a lo kal leh dawn, ama mi thianghlimte lam turin a lo kal leh dawn. Chuvang chuan zaninah hian Lal i ni, Lalpa, ka Lal i ni. Ka nunah hian nang aia Lal hi an awm tawh tur a ni lo. Ka thinlungah hian khawvel thil ten lal tumin hmun a rawn inchuh thin mahse lal i ni i tiang. Chumi tan chuan kan thinlung hi Pathian hnenah i hlan thar leh ang. Engkim chunga thu neitu a ni. Ni e, lal ka ni asin a ti. A tawp nan hei an sawi la, ka testimony tlang kawm kawmna kan siam anga kum 2017 khan ka testimony ka sawi in hre tawh mai thei. Hei kan fa pawh Joseph Joseph a hi a dam loh hian kum 2017 mai thla khan Durtlangah Synod Hospital ah kar khat chhung a dam lova nu te ni zanah hian thu ka sawi mihring hi buai turin a lo piang tih ka sawi a. Tichuan thu ka sawi zawh zan atangin a dam lova kar khat chhung Synod Hospital ah kan awm a. Indame an tia pneumonia bronchitis natna a ni a awm na vei a. Indame an tia damdawiina kan chhuah zan atangin kawthalo in a tlak buak a. Nazareth Hospital ah zingah kan tlan a, kan nu nen kan inphur a. Tichuan, an in nau a pawm a, ka in scooty ka khalh a, damdawiin kawt zawn kan thlen chuan Nazareth Hospital ah chaw ramhlunah sawn chuan an in nau a tlan chhohpui nghal a, zingah var chian an in a, zanah Civil Hospital ah casualty ah kan kal a, drip an lo khai a, khum a awm lo vangin pawnah dar 12 leh chanve thleng kan tlei var thak a, hei a ek khi maw kawthalo satliah mai ni lo, tui ang hian ten a baw hawk hawk a ni. Damdawiin ah kan tlan a, chutih lai tak chuan Pathian thlarauin min rawn bet a, heng te ai hian nangin kei mi hmangaih zawk em mi rawn ti nih chu. Ka thinlungah hian rawn deng dawt mai a, heng te ai hian nangin kei mi hmangaih zawk em? I fapa ai hian min hmangaih zawk em? I fanu ai hian min hmangaih zawk em? I nupui ai hian min hmangaih zawk em? I chhungkua ai min hmangaih zawk em? Keimah a rawn ri ta tlut tlut mai ni. Chutih lai tak chuan Phulena kan awm lai ania, Bible Society-ah inkhawmpui a thusawi tur ka ni. Inrini chawhmaah ka hun a nia. Ka mitui tla zawih zawih Lalpa ka hmangaih che. Ka thinlung zawng zawng hian ka fate ai ka chhungkua ai pawn ka hmangaih che ka ti nih chu maw. Tichuan damdawiinah chuan ka tlan chho a, min admit lo pawh ni se admit kan dil ang kan ti a. Tichuan min han admit ta. Kan awm a, damlo kan theih hun lai kha a ni a, min kan tun awm ve deuh neuh neuh a, tum khat chu kan nu hianin a mang ang lutuk tawh dam thei bawk si lo, thi thei bawk si lo, a mawng te kha a lawng sen vek, an hem char char a, a kaw tha lo kha a put reng a, a mang ang beidawng lutuk khan mi awm loh laiin lo kal teh. Pathian hnenah bawihte i hlan tawh mai ang a ti nih chu. Nu rilruah chuan thi turin hlan tawh mai ang a ti. A khawngaih lutuk kha a en thei tawh lo a ni. Kei chuan ka la hlan thei chiah lo a, mahse chutih lai chuan heng te ai hian nangin kei mi hmangaih zawk em tih thu kha a rawn thleng tlut tlut mai ni keimah khan. Lalpa ka hmangaih che, ka lal i ni ka tia ka inhlan sauh sauh a, a rukin sermon ka inbuatsaih ngar ngar a, hremhmun tih thupui Lalpan min pe a ni, Bible Society inkhawmpui thusawi turin. Tichuan, a tawi zawngin sawi ila, Phulen a haw tur chuan sumo ticket ka la a, ka book fel vek a, a tukah haw tura ka in ka kal dawn ni chuan ka fapa hi damin nge ka hmuang dam lovin tih ka hriat loh avangin tawngtaina ka zuk nei ka zuk thlah ange ka ti a. Chutah chuan khawsik na men lo mai hian ka khaw ka khua kha a rawn sik ta a nih chu. Tichuanin haw tur nge awm leh tur ka ni tih pawh ka hre hrang tawh lo. Ka rilru kha a buai lutuk, Pathian aw pawh ka hre thang tawh lo ni kha tih hun lai khan chuan leia kan hmuh theih kan nu leh pa te hi Pathian kan lei Pathian kan tih thin kha ka pa in haw rawh tih chuan ka hawng a, haw suh tih chuan ka haw lo ang ka tih inah khawsik chung te chuan engtin nge i haw ang, tunge buaipui ang che a tia ka pa in eh nih chuan ka haw lo mai ang ka tia ka haw lo mai ang ka ti chiah khan Pathianin nizana ka sawi tak ang khan Abrahama hnenah a fapa Isaka a neih chhun hlan tura a dil a, Abrahaman a thinlung zawng zawngah Pathian aia dah lal a neih loh avangin Moria tlangah a fapa a pe phal thlap kha thu kha a rawn thleng ta a nih chu. Ka fapa pawh kha ka hlan thlap, ka nunah hian a ai lal hin awm tur a ni lo. A tawi zawngin sawi ila, ka haw ta lova, Lalpan a thu min pe vawiin thlengin ka inchhir lo, kan naute pawh a lo dam ta a. Chutah damdawiin atanga kan chhuah hnu chuan kan nuin heti hian a ti nih chu. A chang chuan kan fate hi kan lo dah lian lutuk a kan rilruah hian. Lal Isua ai hian kan fate hi kan lo dah lal tawh lutuk a, Pathianin min rawn fiah ve ka ngai chu chu ka testimony a ni a ti a. Ka rilruah hian ka theihnghilh thei tawh lo a ni. Nau duh tak te hun ngaihtuah chiang te. A chang chuanin kan chhungkua te hi kan dah lian lutuk a, kan eizawnna te, kan fate hriselna tur te, an zirna tur te hi kan ka in Lalpa ti reng chung si hian kan thinlung chhungrilah hian amah hian lal neih a lo chang lo fo thin. A chang chuan maw kan hriselna leh malsawmna kan dawn tur engtin nge sum a lo luang tih te hi kan rilruah hian a khat lutuk a. Tiraw? A tam lutuk a, chuvang chuan a harsa thin a ni. Chuvang chuan zaninah hian Isua chu lal a ni. Ka thinlung chhungril berah Lalpa lalna rawn chang rawh tiin amah hi lal berah i sawm thar leh ang u. Chumi tan chuan zaninah hian Lalpan kan thinlung min dil a ni. Lalpa ka nunah hian lal berah rawn tang rawh, lal berah rawn tang rawh tiin. Hei, kan thinlungah Lal Isua an lal loh zia chu Mizo Kristian kan tenawm zia chu darkar khat hi inkhawm biak kan nei tawp tawh a ni tunah hian biak in tinah hian an zahthlak zia chu hnam dang reng reng ngaihtuah mah ula darkar thum ten inkhawm an ning lo reng reng. Thalai tam tak chu maw biakin an thut te hian darkar khat a inkhawm tawh chuanin ban ngei ngei an thinlung hi a za zek zek tawh. Pathian tana kan tenawm dan tur te ka ngaihtuah thin. Chuvang chuan zaninah hian chung zawng zawng lal zawng zawng ai chuan ka nunah hian lalna rawn chang leh rawh, Lalpa, ka lal i ni tiin amah hi i sawm thar leh maw? Chumi tan chuan Thlarau Thianghlimin min khawih rawh se. Tunah hian Thlarau Thianghlimin min kal tlang leh rawh se. I nunah amah aia lal dang an awm tawh tur a ni lo. Chumi tan chuan Thlarau Thianghlimin min buatsaih rawh se. Amah chu lal a ni. Lalpana thu kan sawi te, kan za tan mal min sawm sak rawh se. Chhandamna thu ah kan fiah tawh hnu hian chhandamtu chauh i ni lo a Lalpa, lal i ni. Khawvelah hian lal i ni. Nang aia thu nei hi an awm lo asin, thihna ah pawh thu neitu i ni a, damna chungchangah pawh, sual ngaihdamna chungchangah pawh lal i ni. Lal i ni. Zaninah hian Lalpa kei ngei pawh hi ka thinlung chhungril berah hian Lalna leh thunena sang ber lo chang turin ka sawm nawn leh che a ni. Unautu tawngtai zel ang aw. Amah aia i lo dah lal tawh te kha i thinlung atangin peih ruak la. Lalpa, ka thinlungah hian Lal berah lo chang rawh tiin amah chu sawm thar leh rawh. Hallelujah Amen Thlarau Thianghlim chuan khawih che rawh se Thlarau Thianghlim chuan chhui chhuak thar leh che rawh se Hallelujah Lal i ni Hallelujah Amen Lal a ni Amah chu Lal a ni Hallelujah Amen Hallelujah Amen Lal a ni Lal a ni Thihna hne a tho leh lal ropui a ni. Hne a tho leh lal ropui a ni. Khup tin reng a hman ching chiang reng a. Hallelujah Amen. Isua chu lal a ni. Hallelujah Amen. Isua chu lal a ni. Lei leh vana thuneihna zawng zawng neitu lal a ni, amah chu lal ka ni a ti. Hallelujah. Amah chu lal a ni. Hallelujah. Amen. Sual chu a lal a ni. Hallelujah. Amen. Isua chu lal a ni. Hallelujah. Lal a ni. Thihna hnehah tho leh lal ropui a ni. Khup tin an thingthi a, lei tinin an puang a. Isua chu lal a ni. Isua chu lal a ni. Isua chu Hallelujah Amen Lalpa lalini lalani Isua chu lalani Hallelujah Eng chungah pawh lalani amah chu lalani Thihna hnehah tho leh lal ropui a ni Thihna hnehah tho leh lal ropui a ni Hallelujah Khup tin an thing thiam Khup tin an thing thiam Lei tinin an puang a Isua chu lal a ni Isua chu lal a ni ti leh teh maw Amah chu lal a ni Hallelujah Lalpa saninah hian kan sawm a che Kan thinlungah hian lal ah lo tang rawh Isua chu lal a ni Lal a ni Hallelujah Amen. Isua chu Lal a ni, Lal a ni. Hallelujah, Amen. Thihna hneh a tho leh Lal ropui a ni. Khup tin an thingthi a, lei tinin an puang a, Isua chu Lal a ni. Hallelujah. Amen. Mathaia bung 28 chang 18 ah Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh tiin Lal Isua'n Lal a nihna a lo puang a. Thil dang zawng zawngah chuan a ngawi a, Pilata te puithiam te pawn mak an ti a, engmah in i chhang lo maw, an hekna zo zai chi an ti hial a ni. Mahse Pilatan, Chu, Lal i ni e law? tih chuan, Ni e, Lal ka ni asin, a ti. Chuvang chuan amah hi Lal a ni. Hallelujah! Amah hi Lal a ni. Isua hi Lal a ni. Kan thinlungah hian Lal berah zanin hi i dah thar leh ang u. Hallelujah! Lalpa lawmthu kan hrilh a che. Kan thinlungah thlarauin hna thawk chhunzawm zel la, nungin kan hnenah rawn in lar chhunzawm zel ang che. Isua Krista hming kan dil e. Amen. Thian kan fak leh kan chawimawi nan hla number 38 na kan sa anga thei thei kan lam anga malsawm tawngtainin kan inkhawm kan ṭin dawn nia. Isu i thu. Ka ngaihtuahin ka hlawhlawm e. Ka lawmna sual ang Hallelujah a sual ang Amen awm aw zawng a zawng aia I mawi tin reng zinga Hming chan dam tu i hming hi Hallelujah I hming Aw mawi ber a ni fo Mawi ber a ni fo Chin a chir a te bei sei cha i ni. Kan thinlungah Isua Krista chu Lal berah kan ruat theuh theihna turin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim Pathian engkim ti thei a, khawihnawnna, a venhimna, a kaihhruaina, a malsawmna duhawm tak chu in zah hnenah tun atanga kumkhua thlengin a tharin la awm zel rawh se. Amen.